kumsang hi le pakua khan America rama financial advisor pakhat hausa zet mai chu apat lo turin ama thlo na ngei chuan in khal chuaka apa te khuwa thlen hun to apo chuan a chanchin engma hriat tur la silo wangin anu pui chu mang ang to hle a anpa chanchin chu chanchin thara ten puang mial da lo mo tin hupurul rutak chung chuan TV and news strong ngai thakwala ma sen pa chanchin reng an puang thei silo a cheber polo tok se a chanchin hriat nge edua ma se duang ngotin na hrathei mai big silo ti chuan zandar kwa vela chuan phone call adong ta anpa thlona khal chu chin hriat lawa bo thuan ron thil ta anpa chanchin hrelawa omlai ai khan ril ruwa hram zual nge ang le anpa chu khoi hmuna nge om ta kang a thlona chuan har sabna to kanga tuipui thuk taka pil tamayem ni anu pui ril ruwa chuan zona vatam cm heta chin hriat lawa bo ta hi aming chu Marcus Sania ani hi November ni somni le pasari khan Indiana pianga thluak thazet mai lekha thiam thei tak ania a lekha zirlai poin a hniam pol an ngai lo ama hi mani lu zowa chi palian ang reng tak ngowa mai atlei ro lai po mi cho staron loi kan tiang chi khanio me college a kalai poin an college mi pazinga chuan alak berlo vek poin top 5 a chuan alang phashim shrimang thona lom hlea thona po khal thiam ma hle thona khal phalna license po nin ama nge in ama mi mal private in thona nei ngat bok kumsang se kwa som kwa pathum khan hetlang wal lak zet hian amei che du zong takatonga aming chu Michelle ania Michelle po hi nulamel trial FL tian soi trin ani nge bok Michelle hi Indianapolis apianga Salian ania ano pan lai tong reng a mei cheno pang mel fel wing veng meng fia kak mai mel thazet mai ani wangin an thenom ko veng te poina nula thuna a mel that tu zi an soi ve lai trin Catholic chung kwa tonga Salian ni in apa le nu ten pathian thu ne na nen kol Salian ani wang te poni ma na Michelle hi a fel phiana anu na tluanga a mel that te reng nen tu tlangwal mai nan chai ler zo lo po kan ti thei me ani po hi le khazir lama duai big lu tuk lawa athiam thei ber te zinga chiartel ni lo ma se athiam lo te zinga ero chiartel chi ni hau lo ngai zong nei ngai lawa high school zir chuan hu po khan ngai zong nei atum shran lo ni khat chu thian tenen an khuan ula tlangwal ho thingpuin khom na ber dor pakhata chuan thingpuin turin ang kala hemuna hian atum lo tewin ama tlangwal mel thwale lak zet mai marka sa hiam mutalol mai marka sa mutir phat atong hian Michelle hi luang liam ngal zoi kan ti theyang marka sa su han ena ayan non le trin ayan zin po le tha ti tul mai sia ngai zong nei la tum me lo khan marka sa mu me chuan ngai zong nei lo ahlau le ta hle thung marka sa point Michelle hi lo mu mai hau big lo a mu mai saklen big lo marka sa hian Michelle chu angel hol thla kan soyang mai moi hian a muwa ani point Michelle hi ngai zong ngala tun ma lo star veteran nula dang zong chu an lang phato lo avoi khat mu na train a ril ruwa ne ngal ema Michelle chu hriat chian le zuala chak hle hetia thingpui dor pakhata chol ho ta churam changan mu thuaya tuile nuan voi khatin mu na mani se an thin lung chung rilanin du ton ngal la chuan hemi te pani hi pot na ya an tan he ni hi ni chin chetla ber alo ni suita an chuadun masak ber tum point an chuak dun sang wa hle a marka sa hian ma thlo na nge in Michelle hi len chua puya hun limom takan mang dun nge na rinom hemi chung chang hi Michelle chuan sein thona hi ka ngai na hran lo hle a lo thila phei chuan lo dan tram ka zong trin heti chung hian min som tu khan zir ema ka hlok na zong kha marka sabula chuan a bo zo vek mai khan ka hria khamini tu ka nuam ka ti le romantic ka ti kha kala hringai om lo we ati nuam ati ve mai khop mai kumni ve le zat chuan marka le Michelle te chuan October ni sari saka zakwa somkwa panga khan tiam tlaten ti tange nge a an phur dun boka mitam takinan soi thin in nei don nai tak taka kan nulat tlangwal na han sun don meu chuan a hu phorom thin an tiang khan nei ve hau lawa Michelle chuan marka ka nei tur hi ka hlima ka phura ka thian pasal nei ten an soi fo thin anan in nei don tak taka
in nei ni tur lo nai tel phei chuan a hu purom du lut tu kan tiang chi kha ke chuan ka nei ve reng lo in nei thuai kha ke chuan ka cha ka ni ati Michelle hian a pasal Marcus sai mangai ngoia abula chuan a thla muanga Marcus a hian a momo zong a kim ni berina hretrin anin nei nu hian Marcus a point company pakhata na thatak financial advisor na muzui ngala a hlo po channel lol boka sumle pa ya har samnan nei lem lo Marcus a hi ma kan soi tong khan thuak thazet mai ani wangin an hathona huna po loma hlo hlea ama lo taima in na lo thiam kher bok nen ama tak poi na thona chunwa mati ve hlea rim taka na thokara a hun ol neya chuan atui na ber thlona khalchula chunjom ta zela achang phei chuan air show atetelin a thona chu hlom le hmunom tak takin alim kwal tir thrin hetia pasalin thlona hanlim kwal pui vel hi Michelle chuan hmunom ti takin alo thira a pasal hi lo chuang roveng feng thrin Marcus support thona company a kum enga moza ta tho nuin sumpe punna company din chawveta a thluaka thaboka a company din point ma son chak nangyang mai kumrei lo te chungin $1 million khat chuang a company din hian summa khoi che man der to a heiwang hian an khosak dan po changkang chho sot ta hle mai tuipui kama in lian to kan leya anin lei hi $1 million man vel ani ome amana tong hian alen dan tu ra hriat theya amun ma po anep don lo tia chiang hal mai ome fa po pathum lai an nei to boka Michelle chuan in laman fa te ain kol deuh ber thung annun dan le khosak dan chu mitam tak ni phak reng lo turan ta Marcus le Michelle te hian lano pang boxia no pang te a hetiang takan hlotling hi mitam tak poin faka anot boka anna tunu Rachel point Michelle te in churo puyati khop mai lalinang mai na lian ani bedroom atama azau boxi pon lam han thirila en kim mai chu lang chiangin amu nam zual mmb ke moti mai turania hetiang ang ina cheng thei tu chuan e zon na konga hlotling tak ni angai ngeyang ati hetiang a thenom khoveng ten pon laman o ngoi lai hian anin chung boruak ero alu om zong lo hi lo ni to a fa pathum meu anan nei ta ka chuan Marcus apoina zia thak danglam chiang ta hle mai mut swing anei na salhea alim vial monti line athin lo rim ema athin rim monti line alo nui le ang vur thunga Marcus zia danglam ta hian an chung ko boruak po na sat takin an hnuk niam chiang hle an garage ti fai tum point lim takin zairat rat paina ti fai monti line afatin an vanim nai chuan alo vin le hrep mai zela afati tan po nai ngam mani tameu lo nuber Michelle chuan anin chung boruak rip tak chu ti jang khai tumin thei to pa chu mek zela ma se kum som don meu anin nei ta ka chuan ani point an palom zong siam chu har sa ti ve ta tral ngei mai thei top choin an pa chu ti hlim han tum ma se an pa ni mel reng mong turani ta bik lo abe dong ve tran ta hle mai Michelle hi nu mel thatak mani nuluk tak pian dik zai reng mai ania arsa ta lo phei chuan nula emolati mai ol tak tural ani renga ma se heti chung hian an pa Marcus chuan in uluk lo lutuk in uluk ve deute I thau to si moina reng nei to lo tin an nu laka hian alathin rim tho mai Marcus chuan an ina huna mang klem tula anu pui fanau te tan huna nei ta meu lo an ha chuan lamina chuak renga chun le zan po danglam chuang lo tun ma kha chuan an tho zo ve le rang takin ina ron hoa anu pui fanau te nen nuam takin anin kom hlim thrin khani thrin sia tuna chuan engkim adanglam zota anin chung chu leile wanang hlau ani te po kan ti thei hial ome hetiang borok karani tin hun man chu Michelle tan po ha thlak le ang ti a hriat theang afate mulaya hriom ti mel put ero adu hau lo thung afate mulai chuan anui lui frama athin lung ero room si ana tu Rachel point engkim ma hu mai big lo kapi te chung ko boruak chu a in thak danglam chiang ta hle mai a hriom ti hian a soi fia zo kher lawang Michelle hi nu thatak phei chu ni lo se he chung kwa hi ke chit na rei to ngatang ani hian thei top chuin a zol do zo ka tang ngara han lui ve thrin ma se a chung ri le ro ana ti mela train ka hre thei ati kum sang hi le pasari December lo her chu me chuan an chung ko boruak chiat dan chu pui takanita
an pa kho sakdan chu nu ber po in chui chian ngai ti ve ta a dore tangat ngat boka an pa kho sakdan chu dik thein a hreta bik lo heti em anu pui fanau te thalhel talo mai hi makatia ina klem box sia hi wang hian mei chedang ko pani ring ta arukina chui chove tranta Michelle chuan an phone bill rong kal chu luk taka enin an pa chuan number biak zin bi ka nem ti te zonga ari nang ngei chuan number pakhat chu number tam tak zinga athur suak thei tanal mai he number hi an pa chuan ni tin zinga le tlaya le zana lo be sia abi khundar kar la chui nang vek box si rin hel lo thei ani talo he number nei tu hi Michelle chuan han chui zela he number nei tu chu mei che pakhat airport an thok marka sanama thlona adana thin hunami lo nia heti number nei tu azon chuata ka chuan Michelle hian an pa hne na zota an pa la chuan a thian nu ve mai ani thuina changota Michelle aroin thian thangot chu ni theina hrelo Michelle chuan thian te chu kan nei thawa a me pa in kan nei vek kalom ma se kan thian thwa te hi tuin nge thlani chungin nikata voinga bezat zat thino mang thian thra satia mai chuan ni theilo ati Michelle chuan he number nei tunu le an pa chuan lo si ke thin reng em ti fin via dua an naw tunu Rachel chuan mang tangkai don ta Rachel te chen na in bul loka he phone number nei tu hi lo cheng hlau boka Michelle tan chuan chui chua har sadon lo hle mai Rachel chuan a pu chuan theno ma leng thin reng em ti fin via tumin arukina mit alen tranta an pu motor chu he nu in kota hian a ding em ti ten fia boka ari nang ngei chuan an pu motor chu ni tin zan tin he nu in kota hian a ding thwina heti ni chuan ani tu marka satel lo chuan a motor hi he nu in kota hian om ni tin zan tin ngot don lo ti po chiang vio bok Michelle chuan an pa chung chang soin kan pa hi zan khuwa ron holo thumanga ta hle a han bedoni la biak po thei ani ngai bok si lawa heti ron holo zan phei chuan Rachel hi ka phone anin bula kan pa motor om le om lo te ka enti thwina aron holo zan hi chuan a motor po Rachel te thenom te in kota hian alo om zia boka hi wang hian kan pa kho sakdan hi chu ka hrichiang ve ta viawin ka hria ati ni e hetiang che hian kan nupui pasal te kho sata se chui chuak ta bokila Michelle ngai danang tho hi kan ngai dana ni rinom an pa kho sakdan chu hetiang hi ni ti fin fia to ma se Michelle chuan thlen mai ala tum chuang hau lo thung kan soitong khan Michelle hi Catholic chung kwa tonga seilian ania pathian thu ne na en kol seilan ani wangin anin neina thu an cham khala wong nung renga anwama po ashwama po ti kha thei hil theilo hi wang hian Michelle chuan hun har sak taka to mek lai poin an pa chu thana tum lawa asiam that thei alaring ta fan an pa bula chuan an nu pa in karte an chung ko bo ruak te lo that jok thei na na biak thin nu chu pe to lo rap turin angen boka marka sa point biak chun zoma tum to lo thu te soin an nu hriat lai nge in he nu hi phone in a bia in huzui the an ni to lo thu le anin biak zui rem to lo thu te hril ve hiala hetia ti nu hian ma se marka sa chuan he nu hi lo la be chun zoma alo la mu chun zom zel thosi kum khat chung zat mei chedang nge na apasalan in tom nu chuan Michelle chuan ni thei tangang in a hreta bik lawa in thren du lo engang ma se an pa chuan an na sim du chuang in a hre thei talawa thren mei try in a hre ve ta ti chuan December ni somthum sang ni le pariat khan an pa ne na in thren na turin kota lekha thelut ve tarup mai heti nga in thren na tur lekha kota a thelut ve ta mai chu Michelle hian makatia hetiang din mun kan thleng ta mai hi makati hle mai kan pa ne na kan in ton masak ber tum te ka ngai tu le thian kamit tui ka dang zo lo thrin kami tumaka limzia le ani po limzia te kha dam chunga om dun turin pathian ne na thu kan tiama kum som don chunim takin kanin nei nge ma se mi hring hi kan lo makhle mai kum khat chung zat anum thlak danglam turin hun thra ka peya ma se thlak danglam thei chuang si lo he wang hian du lo hle mai la hetiang din mun hi kan thlena ngai ta si ati kota le khathelu tu December ni somthum pakhat sang ni le pariat khan Michelle chu afa tenen ina omin ti tu tulang ang atia afapa in TV en boka heti lai takhian afapa chuan anu churong kawin police ten hudu che haron ti thut maya Michelle chu a hril hai ang reng hle mai thilom ziate hanzo ta ka chuan an pa marka se hian
sumpei pun na company lem adina mitam tak bumin an sum tam takalo e sak thin hi lo nia Michelle chuan oi har sa ti hle mai ma se police chuan an pa chu hun rei takatonga aru kan chui to thu le a company din chu lem mai ani ti an chui chu to thu an soya in a markers of file kol zong song le a computer te sun lak sakta a markers a hian sumpei pun na lem pakhat Eurofund siamin he fan mang hian mitam takabuma sumtam takalo chu sakani ome Michelle la chuan eng ma lo hriat pui lo na samai sia Eurofund an ti po chu ming avoi kha thriat na ni boxi angai na hrelo tak zet Michelle chuan hetiang hun khir le harsa ka hriat thiam pialam thil na thleng me ka pasal ka wa mamo tak em ma se ni la chu bial nu nen hun danga nuam an tol dai boxi ti in na be non zia soi hetil then level hian Michelle pasal Marcus chu bial nu nen hun danga nuam tolan lo zin bo lai ani Michelle tenu patrian thatak KT point Marcus a hearing in Eurofund a hian poisa tam tham tak India poisa nuai za chuang fe alo invest ve a ani point he poisa hi chan ta vek ani hemi chungchang hi KT chuan soin Marcus hi kan thian thatak ania a company din a hlotling chhoti kan friat point kan lompui hle a ama hi kan rin em awangin KT point a company a hian sumtam tak kan invest a ma se engma lo mai alo ni ti kan thiat hian poi kan tia mak kan ti hle a kan sumtam tak kan chan pha ta ni ati investigator te soidan chuan Marcus laka hian thu boy pariat ngot zia lunia heng thu boy zinga pakhata po hian thiam lo chan chuan hun rei tak lung in atang tur ani reng mai Marcus sapo bial nu ne na chol mangan jin bo chu ron ho ve ta an chung ko chunga thil thleng le a company thil chungchang soitur ani waklo an nu in enge a chana zola chuan ilo boy ve na tur eng maum lo engkim ma fel le mayang enge mon thriat thiam lo wang mai mai ni hi ma ka langa engkim ma fel le ngal mayang ti na chang ringota aron honi tlai la la hian Marcus chuan Florida lama apa mu phot angai thu soin ain siam ngal sok soka apa mu tu chuan ama tho na mangin Florida lama panta hemi tuma athok chuak hi Marcus chu chin thriat loina bo zui ta khani apa mu tura chuani hi January ni som pakhat sang hi le pakuania airport atang hian tlai daruk le minute somli panga thlok chuaka hemi zan hian Michelle chuan phone call dungin an pa thlona khal chu chin thriat lawa thu le biak po the ni lo thun ron thrilta air traffic controller te soidan chuan Marcus hian Alabama chung zone vela thlenin a thlona chuan harsan na to thu asuya a thlona windshield a ma dar thalang chu ke vek thu le ama pona taka hliam thu asoi boka hetiang taka harsat na to ta ka wang hian Air Force lam thu nei tu te chuan Marcus thlona endika a harsat na te chiang zo ka thli thlai turin rang takin jet fighter pahni a thlo chhuatir ve ngala Marcus thlona thlok mek chuan va hungeya abul hnaya thlokin an va en chianga an be seilo deuh thilan va mutatlat mai thlona chu khaltu am lovin alo thlok mek tian va hreta khoya nge khaltu Marcus chuam ta kang le a thlona tong hian a zuang thlaim ni nirelo te nuwa Marcus thlona tla chu Milton Florida an hu chuak ta a khaltu Marcus ero hu tu rom hau lo thung investigator te chuan Marcus thlona tla chu luk takin an en chianga air traffic controller te hna harsat na to thuaron fril khan a thlona windshield chu ke chevek ang khan ron soya ma se chu tianga thlona windshield ke reng mu tu rom silo atlak na lama po a in so chelawa himpialin alo lein vo vek si hei hian investigator te mit ala in nan benga ver hlea hetiang thil an huta ka chuan investigator te chuan Marcus hian do ta soya engma harsat na tok lawa Marcus thlona hi accident tak ni lovin accident angalan tira tum ni in investigator te chuan an ngai nget ta bur mai an pa thlona tla an hu thu le ama Marcus ero an hu tel lo thu Michelle ril hian Michelle ril ru boy tamap mai Michelle chuan in thu soi hi om zia ka van man thiam lo tak em kan pa chu thlona tungin parachute mangin na zuang thlang mo engi om zia ni ta thil than vel dan hi ka hrethiam lawa karil ruati boy zo zai ta hle mai ati Marcus chanchin hian USA deng chuak rang hlea state franga police te chuan azon na rampum huwa pinan tran don ta chin thriat lawa Marcus bo tian thriat rual hian
thu nei tu te chuan bank kan chung ko sum da zong song chu khoi che thei mi lovin an da sak nga la heti lai hian Michelle ril runat na ti zual turin an pa sum pe pun na siama ain rol ve nge ni in an chen na khuwa mi te chuan an nga ya anen dan po danglam ta hle mai heng zinga hian a thian tha tak tak anga lo en thin te pon tela ama thlamuan tura ngai te poin an musita an diriam tran chu ni ta der mai Michelle la chuan an pa thil ti hiang ma hriat pui box si lo aril ruan atak zet ani an thenom khoveng terin dan hi han demot thei ani bik chuang om lawe pa ber thil ti chu an nu chuan a hriat pui ve nge tura an ngai hi thil om tak poni ve tho ome hetianga an rin theina chan pakhat chu Michelle hi an pa company a hian CFO wangin alo om ve box sia hemi chung chang hi Michelle chuan soin nie kan pa company a kha na ming chuan ka thok ve thin nge elom check lo sign kha kan na ber ani maya abak eng ma ka hriat pui lo hrim kan pa kha ka ring tok maya mani pasal te chu kan ring tok em don lo em ni kan pa khan hetiang thil hi ati duang ti ka hrebik lo kalo ring ve top mai ni hati Michelle in hun har sat taka to lai hian alama tang tlat thian thatak pakhat ero anei thunga Michelle poina thamwan pha hle Michelle thian thatak alama tang tlat hi ama kan soito Katie khania Katie hian Marcus company a sum tam takin vesin nuai za chuang lai a suma chan ve khania heti chung hian ani chuan Michelle hi atran thlata an pa thil tia hian Michelle hi rol thei ring lo bur thung Katie chuan hemi chung chang hi soin Michelle hi ahun tam zok chu faten kolna na manga ina tam ema nu thatak ani boka an pa thil ti hi hriat pui ka ring thei lo bur ani po ke maniang thoin he thil hi an bar khai ve hle in ka hria hetianga har san na le mang an na to pa to lai mek hian ke chuan ka tlan chet san thei lawa Michelle lama hian ka tang tlatani ati Michelle poina thian nu chung chang hi soin hun har satak kan ton lai hian kan thian thatak tak le tak lo chuan lo hriat chian hle mai kan thian te dang zong in min ngai sak lawa min thla thlam lai in Katie chuan min tran tlata min thlamona katan chuan Katie tluka hlu hin kher lawang ati Marcus sapon zon chungzom ta zela ngor takan zon nu chuan Florida camping an nei na mun pakhata an va mu chuak ta lol mai an va mu lai hian Marcus ai lo chaw hlea ama nun na lak tumin na ba na lo saya heta tonga thi sen suak hian ama po lo ti chaw viau towa tlemin mu har deu se chunung damin nan va mu to kher lo mai thei Marcus chu dam doi na rang taka hruai ania doctor te chuan an nun nan chan him thei ta hlo boka Marcus heroin dama chak viau to lo zok hial mai thei ma se doctor te na nun nan chan man ta hlo si Marcus apo dam fel le ta Juninga sang ni le pakwa khan ko chuan Marcus hi thu boi pani tu lo taka thlona ti chetu le air traffic controller te do thil tu thu boi an ortir ta ti chuan oga sang ni le pakwa chuan henga thu boi pania hian thiam lo chanti rania kumli chung lungina tang tu le US dollar nuai ko le singa India poisa chuan nuai zaruk somruk vel choi turin a chung thun rel sakta phota heta hian ala top mai lo kumli tan ba ka hian thu boi rip tak pakwa sumpei punna lema tanga mi abum na thu boi ngai tua tura la nei cheu boka henga thu boi te hi October sang ni le som khan ko chuan ngai tua lea kumli lungina tang tura ti to ba ka kum som dang lungina tang tura ti ba ka sum thanem tak India ram poisa phei chuan nuai zali somruk vel lai choi turina ti le tabok hetianga Marcus chet vel na chan ber hi chu sumpei punna lem siama mitam tak sumalo eruk sakwang khani ber ome thona tla thita ngai lan tira mundang de khosak zui tum malonia ma se tumangin thilakal tuang talo thung atum dan chuan a thona kha tui puya tlak tira zon muruan lo ombo ania ma se thona kha tui puya ni lovin khomola zok atlata si